ni khat chu taxi a chuanin ka chuang ta a airport konglam chu kan zawh ta a chutia tluang taka kan tumram kong kan zawh mek lai chuan kan hma chia motor dum in park lai chu thok le khata aron in khal chuak thuta ti chuan ka taxi driver chuan in a brake chu a rap vata van nei thlak takin motor dang te nen chuan in sulawin ka in pel soi thei ta a motor pakhata driver chu kongkhara ron dak chuakin ring takin miron awa miron hau ta chiama ka taxi driver chuan a kongkhara tang chuan a kut phar chuakin kan ti palani ti in nui sangin chu pa chu a chhona ti chuan ka driver chu ka thian ang me anga in ti hian ka zot ta a engwangin nge ti khan i ti in khapa khan i motor ati chiat sak lo chau chia kan pani hian dam doina kan om pha lo chau ani hi ka tia heta tak hian ani ka driver chuanin thil min zirtira tuna ka kauta bolhlo truck ka ti mai dan le dun chu ani chuan min thil fia mi tam tak te hi bolhlo bom truck lem pui ang an ni atia bolhlo lira khat munna te chuanin an tlan kol thina beidon na le hril heina te thinrim na te in an ni chu an khat ani atia chung an bolhlo tiang vum sa te chu mundanga nga na tur an zong thina mundanga nga na tur an mamo thina ni achang chuan nang ma po an khatang chung chu mimal thila ngai lo la him takin kut phar chungin an tan du sakna hlan la an kal zel na tura du sakna hlan lo chung an bolhlo te chu lak sak lo la ti chuanin ti dar heksu midang hna le in ha thona hun le in le konga te a om zia taka chuan mi hlo tling te hian in chu tiang bolhlo bom truck chu an ni hun man an ti boi tir ngai lo ani nun hi a toy zinga thawa in chirnan chuan a toya nangma mangai tu te chu mangai let la nangma mangai velo tu che po an tan tong trai sakro hring nuna za som hi enge iti tia ain hata za som ko dang hi chu engtin nge I don son tia ain hata ni mi tu po I mangai te chuanin an mangai let ve ang che